Thlirtute chibai leh vek ule, tun ṭhamah chuan kum 2018 a tihchhuah tak romance movie hmuhnawm tak mai Family Practice tih chu kan thirin kan ngaithla ho leh dawn a ni. Movie bul lo inṭannaah chuan Simon chu lo langin a bialnu nena cheng dun a, hringnun zawh chho mek chu a rawn lang a. Simon-a chu artist thiam tak niin a bialnu Fabian-i erawh chuan art gallery lam a nei ve thung a. Nikhat chu Simon-a chuanin a pa kum 60 piancham lawmna hmanpui tur hian a pa te in lamah chuan a kawppui Fabian-i nen an kal dun a. A vawikhatna tur te a nih avang chuan Fabian-i pawh chuan Simon-a chhungte tlawh chu a zam ru ve hle a ni. Inchhung an luh chuan a pa leh a thiante ho chu lo awm tawhin Simon-a pa Carl-a chuan tawngtaina hi a lo nei mek a, chutah chuan Simon-a nu Agnes-i pawh a lo awm ve bawk. Upa ho ten tawngtaina an hman mek lai chuan an kianga lo ding ve a secretary Sonia-i chu Simon-a chuan a en duh ta hle a. Tawngtaina hun te an hman zawh hnuah chuan a pa sawm mikhual hote chuan Simon-a chu engvanga medical school kal chhunzawm ta lo nge a nih chu an zawt a. Simon-a pa hi thuziak mi ropui tak mai a nih bakah psychologist a ni nghe nghe bawk. Ani chuan a fapa chu a tuina lam lemziah a kal tura a duh vang zawk a nih thu a lo chhan sak a. Fabian-i pawh chuan in lo tui hnih ve in, Simon-a chu lemziak thiam lawmman an pek tur zinga nominate zinga a tel ve thu a lo sawi ve zeuh bawk a. Chu thil chuan Simon-a nu leh pa te chu tilawm hle in an fapa chu an chhuan phah hle bawk a ni. A hnuah chuan Simon-a leh a nu Agnes-i te chu inbia in a pa lehkhabu thara an puihna a ngaih dawn thu hi sawiin a thu ziah zawngah leh sum lampangah pawh Simon-a chuan a puih ve deuh nual a tul dawn thu hi Agnes-i chuan a hrilh a. Mahse Simon chuanin tunah rih chuan a lemziah lama a buai theih lutuk thu chu a nu hnenah chuan a sawi a ni. A pa leh a secretary Sonia-i te chu pindanah an pahnih chuan an awm a ni tih chu hriain Simon-a nu chuan chu chu a hmuhin a rilru hah lutuk chu nikhaw hre lo hian a tluk phah ta tawp a. Chutiang thil chuan Simon-a chu a ti mang ang hle. Mahse Agnes-i chu a hmain chutiang chuan a lo awm tawh thin reng hi a lo ni a. An haw kawngah chuan Fabian-i nen chuan an chhungkua chungchang vel te chu an sawi dun a. A tuk zing hma takah chuan Fabian chu hnathawh zawh ngei ngei ngai a neih avang chuan in atangin a chhuak hma a. Simon-a pawh Fabian-i chhuah hnu atanga rei lo te ah thir sakawrin Art Gallery lam chu a pan phei ve nghal bawk. Fabian-i hnenah chuan a lemziah thar thenkhat te thlalak chu a entir a, a chhan pawh a kar leh lo awm tur maia exhibition a awm tawh dawn vang chuan a ni. Mahse, Fabian-i chu Simon-a lemziah te chuan a lung an dum zo ta tlat lo mai a. Chutia an lo inbiak lai chuan Simon-a nu Agnes-i chu a lo kal hlawl mai. A fapa chu hruai chhuakin a pa lehkhabu chu ziah chhawn sak hram turin leh chumi a nih chuan a pa nen chawlh hmanga an kal chhuah theih dawn thu hi a hrilh a. Simon-a tanpuina tel lo chuan engmah a ti thei bawk si lo. A pan lehkhabu chu a ti chhuak thei lo ro ro a nih chuan Amah luah lan turin Sonia-i chu a lak luh daih mai a hlauhthawn thu te a hrilh bawk a ni. A nihna taka sawi dawn chuan Simon-a hian a pa nena thawh dun chu a duh dan a ni hauh lo va, mahse a nu a tanpui theihna a nih dawn chuan tiin a lo pawm ve ta mai bawk a ni. Fabian-i chuan Simon-a'n hna dang a khawih pah a nih chuan a lemziah a nghawng a hlau hle a, Mahse, Simon chuan a insiamrem theih maia a rin thu a hrilh. An chhungkaw inpui chu thlengin a pa Kala chuanin lehkhabu te chu a lo enpui a, a hrilhfiah vel bawk. Sonia-i nena an inkarah eng emaw a awm thu pawh zep buai lovin a pawm ta bawk a. Kal chuan Sonia-i chu a hmangaih tawh thu leh a tel lova awm chu hrehawm a tih thin zia te hrilhin Simon pawh a lehkhabu hmanga puih ve ngei a duh thu te a sawi lang a. Simon-a nu leh pa te chu an kal chhuak ta a, Simon pawhin a hnathawh tur te a thawk nghal mawp mawp bawk. Zan lamah erawh chuan Fabian-i nen award an semna hmun turah chuan an tel ve a, lawmman a lak chu a inbeisei lo hrim hrim a, midangin lawmman an dawn lai te pawhin hnual leh lungawi lo angin a awm lo hrim hrim bawk a ni. Fabian-i chuan lo chawk phurin lemziak thiam ber a la nih dawn thu leh khawvel pumpuia miten an la hriat ngei dawn thuin a chawk phur a. A tukah chuan Simon-a chuan lehkhabu chu a lo ziak chhawng mek a, chhun chawlhah chuan amah avang veka vacation an hmannaah pawh a kal ve loh phah thu chu Simon-a hnenah Sonia-i chuan a hrilh a. Mahse, Sonia-i tawng dan chuan Simon chu ti thinrimin ani chu lo inngaihlu viau lo turin leh a pa chu la lawma a nih thu hrilhin hmeichhe dang hmeltha zawk pawh a la kawpsan vat tho dawn thu chu a hrilh ta hmak a. Simon tawng dan chuan Sonia-i chu tibuai deuhin Simon-a kiangah insawifiah chu a tum a, mahse Simon erawhin a lo ngaihthlak sak duh lo thung. Zanah chuan Simon-a chu a chenna hmun lamah lo let leh tawhin lem chu ziah leh mai a han tum a, mahse engmah reng a rilruah ziah tur an lang thei ta tlat lo mai. Chutiang ai chuan a roommate pa nen chuan titi dun mai maiin pawna ui an dah te chu chaw te an pe ta zawk a. A tuk zingah chuan Sonia-i phone hmang lai chu inchung lam atang hian Simon chuan a hmu a, a pa Kala nen an inbia a ni tih pawh a hre thei bawk. Ani chuan a duh duh huna a hman theih infiamna naute lem ang mai a nih loh thu chu a hrilh a. Mahse Simon erawh chuan Sonia-i leh a pa te inhnial lai chu thlirin ngaihthlak nuam a ti hle thung a ni. Simon-a phone chu rawn ri ve leh nghalin Sonia-i hnenah eng thu mah sawi lo tur hian a pa chuan a rawn hrilh a, an hna chungchang chauh sawipui turin a chah bawk. Kala lehkhabu ziahna pindanah chuan manager leh Simon-a te chu an lo inbia a, ani chuan Sonia-i chu Kala damlo te zinga mi a lo nih tawh thin thu te a hrilh. Chu a thuthar hriat chuan Simon-a chu mak tiin a awm tir a. A tuk leh lamah chuan nula pakhat hianin Kala hi a rawn zawng a, a chhan pawh Kala chu a clinic an hawnna huna hmanpui tur hian a duh hi a lo ni. Sonia-i chuan nula chu a lo hmuhin kal chhuak leh vat tur hian a lo hrilh a, engkim mai chuan Sonia-i rilru chu a ti hah tawh a ni ber mai. A hna tur te a zawh fel hnu chuan Simon chuan a thil ziah tawh te chu flash drive ah hian a dah lut leh dawn mek a. Sonia-i pindan chhunga a va luh chuan a lo tap a ni tih chu a hmu. Sonia-i mittui hrukna tur chuan wipe chu a bawm hian a va pe a. Chutah Sonia-i chuan Simon-a chu a lo kuah nghal chawt a, Simon pawhin engkim a tha leh vek dawn alawm tiin a lo tawng thlamuan a. Chutah Simon-a chu Sonia-i chuan a chuk zeuh bawk. Simon-a chu Sonia-i chet dan chuan a ti ham heih hle a, rang takin Sonia-i office atang chuan a inthiar fihlim nghal vat bawk. Chu hnu lamah chuan Fabian-i nen chuan an inhmu a, mahse a bula a bialnu a mu reng chung pawhin a ngaihtuahna atangin Sonia-in a fawp lai kha a peih bo thei hauh lo thung. A tuk a lo nih chuan Simon-a chu an office chhungah hian lo thuin hnathawh leh mai chu a tum a, mahse Sonia-in a fawhna kha a theihnghilh thei lo. Chuvangin Sonia-i office-ah chuan kal phei lehin nimin lama a kiss na chhan khan awmzia a neih leh neih loh chu a zawt ta rawi a. Mahse Sonia-i chuan a hun tawnin a zir em avanga thil thleng palh mai a nih thuin a lo chhang a ni. Simon-a chuanin Sonia-ina a lo chhan danah chuan a lawm tha vak lo hle a. An thian dangte nen chuan chawchhun an ei ho va. Chutih lai chuan Simon-a chuan hun liam tawh hote chu en nawn leh mai mai hi a tum a. Cabinet chu hawngin a chhunga Sonia-i file lo awm chu a hmu a. Chhiar a tum lai tak mai chuan kawngka chu an lo kik a, Simon-a pawhin a file ken lai chu a dah tha leh nghal thuai a. Kawngka chu a hawng a, a pawnah chuan tlangval pakhat hian rose par bawr tha em em mai hi a rawn keng a. Chu rose par chu Kalan Sonia-i tana a lo dah tir chu a lo ni. Chu chuan Simon-a chu thikna thinlung neih tirin rose par mawi tak pawisawi lo tak chu an huan lamah chuan a va peih ta hmak a. A hnuah Simon-a chu Fabian-i nena chawchhun an eina hmun tur lamah chuan a va kal a. Chutah Fabian-i chuan lemziah lawmman dawngtu mi pakhat chu an gallery a thawk tura a lak a duh thu hi a lo hrilh. Simon-a pawh chu awm rei lovin lungawi lo tak chuan office lamah chuan a let leh ta a. A hmun a thlen chuan Sonia-i chuan Rose chungchang chu Simon-a hnenah a lo zawt nghal. Mahse Simon chuan chutiang lam reng a hriat loh thuin a lo chhang thung a. Sonia-i leh a pa te chu an inbia tih hriain a ngaithla a. A pa chuan amah chu mi a ang maia a chhuah avang chuan lungawi lo hlein a thinrim em em bawk. Office atanga a chhuah dawn lai chuan Sonia-i hnenah a pa in a ngaihsak em avanga inchhuang lutuk lo turin leh ani chuan hmeichhe dang ang thova dawngsawnga be thin a nih thu te chu a hrilh ta sak a. Simon-a chu train-ah chuangin Fabian-i office-ah chuan a kal leh a. Chutah Fabian-i te leh an lemziaktu thar lo inbia chu a hmu. In tur la tura fridge a hawn lai tak chuan a pa chuan rawn biain engvanga an hna a buaina chawk chhuak nge a nih chu a rawn zawt a. Simon chuan a pa hnenah chuan a hna chu thawhsak a duh tawh ngai loh thu hi a hrilh ta hmak. Mahse a nu chuan rawn be ve leh nghalin a pa lehkhabu chu lo ziah chhuah sak hram hram tur chuan a rawn ngen ve leh a. Chuti a nih loh chuan a pa nena an inkar chu a zavin a chhe tawh mai dawn si a ni. A chhungte nawrna nasa lutuk chuan Simon-a chu hrehawmin a siam a. Chutah Fabian-i chuan Simon-a'n lem a ziah theih tak si lo avang chuan midang a lak mai thu a lo sawi zui. A rilru hahna nasat tawh tehreng nen Fabian-i lahin a rawn ti zual bawk si a, chuvang chuan Fabian-i nen pawh an inhnial buai phah hrep bawk a ni. Fabian-i nena an inhnial hrep hnuah chuan Simon chuan train ticket laiin office lam chu a pan leh nghal a. Chutah Sonia-i chuan cabinet hawnna tur chahbi chu a lo zawng mek bawk. Ani chuan a file chu a mamawh hi a lo ni a. Simon-a pawhin Sonia-i file chu a lo pe ve mai bawk. Hnathawh chhunzawm leh a tum lai mek chuan Sonia-i lo ngui bur chu a hmu a, a chhan an zawh chuan colour remark te a lo chhiar vang a nih thu a hrilh a. A vawi hnih nan Sonia-i chuan Simon-a chu a kiss leh a, hun hman dun tumin office atang chuan an chhuak zui a. Kala inah chuan an lut ta. Simon leh Sonia-i te chuan an nu leh pa te khumpuiah chuan mu dunin damlai par an chen dun a. An duh ang thala nawmna an tem dun zawh hnuah chuan Simon chuan an nu leh pa te khuma an chetna avanga an tih chuar chu a thlep tha leh nghal zung zung a. An pahnih chuan khawpui lamah chuan inkhalh chhuakin Sonia-i chuan Simon-a hnenah, I duh hun hunah min chhuahpuiin i ta sa huai huai kha keimahah i chiah dai thei ang tiin a hrilh a. Simon pawh a phur hawrh hawrh khawp mai. Tuna a nun hman mekah chuan Simon-a chu a lawm tawk ta viau mai a. Mahse hlimni zawng a rei lo an tih ang ngeiin a roommate thin chuan Simon-a chu thu lo hrilhin Fabian-i leh an lemziaktu thar te an inngamsawt dan em em thu te chu a lo hrilh a. Zan lamah chuan Simon leh a thianpa te chu private party naah chuan kalin chulai hmunah chuan Fabian-in hmangaihna hla chu a lo sa a. Fabian-i hlasak a ngaihthlak chuan Simon-a chuanin a ngaihdan chu a dik lo a ni tih hriain Fabian-i chuan amah chu a hmangaih tak zet a ni tih a hrethiam ta a. A hnuah Fabian-i chuan Simon-a chu rawn pan hnaiin a rawn chuk zeuh a, chutah Simon-a chuanin Sonia-i nena an mut dun thu hi Fabian-i chu a hrilh a. Chu thu chuan Fabian-i thinlung chu tikeh chhiain sawi mai tur pawh a hre lo. An inkar pawh chu vawn nun reng ṭula a hriat tawh loh thu sawiin Simon-a chu a kalsan ta nghal hmak bawk a. Fabian-i kal hnu chuan Sonia-i khan Simon-a chu rawn text-in a ina lo kal tur chuan a lo ko va. Mal ngawih ngawih a a inhriat lai tak a nih bawk avang chuan Simon chuan Sonia-i apartment lam chu a pan ding nghal vat a. Inchung lamah chuan kal chhovin an tisa chakna te chu an puitlin dun a. An tih zawh hnu chuan Sonia-in eitur a lo buatsaih diam tawh chu an kilh dun bawk a ni. Simon chu tawngtaiin midangte tana malsawmna thlentu ni thei zel turin a dil a. Sonia-i kiangah chuan riak ve nghalin zinga a thawh chhuah chuan Sonia-i chu bazar-ah a kal tih lehkha a ziak a a lo hnutchhiah chu a hmu a. Banga an tar Sonia-i leh a pa thlalak chu a hmu a. Chutih lai tak mai chuan Kala chu Sonia-i apartment-ah chuan rawn lut hlawl maiin a fapa a ngaihzawng ina a lo awm ve ngawt a hmuh chuan a thawng kher mai. Ani ang tho chuan Simon-a pawh a pa Sonia-i apartment-a a hmuh teh thut leh chu apartment neitu chu a pa a ni tih a hriat hnu ngat phei chuan mak a ti ve tho va. Carl chuan an dinhmun chu hrethiamin Simon-a hnenah chuan naute an duh thu chu a hrilh a, mahse ani erawh chuan a pe thei tawh si lo. Chutia an pa fa an inbiak mawlh mawlh lai chuan Sonia-i chu lo hawiin Carl-a hmuh lai ngei mai chuan Simon chu a rawn kiss a. Kal chuan Sonia-i chu biak hi a tum a, mahse Sonia-i erawhin Kala chu chhuak zawk tur hian a hrilh thung a. Simon-a chuan a kekawr chu inthawlh nghal sawk sawkin Sonia-i chuan a pa thik nan amah chu a hmang tangkai mai mai a ni tih a hre chhuak zui bawk. Sonia-i kiangah a va zawh chian chuan Sonia-i pawhin a lo pawm thlap bawk a. Chung an buaina zawng zawng te avang chuan Simon-a chuan awm ngaihna pawh a hre tawh lo va, a bengah chuan ri vung vung awm tlat ten a hria a. A apartment lama a kir leh hnuah chuan a awm dan chu a dik lo zual a, a vai ruai mai a ni. Chutih lai tak chuan a nu Agnes-i hnen atang hian call hi a dawng hlawl mai a. A nu chuan a pa Kala chu Sonia-i bula a insuan luh tawh thu hi a rawn hrilh a ni. Chutia an nufa an inbiak reng lai chuan Agnes-i chu a tal buai leh a, phone a la on reng si avang chuan Simon pawhin a nu chu a ngaihtuah hle bawk. An in lam chu rang taka thlengin a nu pawh a lo tha leh tawh hle a, a fapa chu lo biain engkimah chuan Simon-a chu demin a thiam loh vek a nih thu a lo hrilh a. Amah hringa chawi seiliantute hnenah chuan tanpui lova buaina thlentu zawk mai a nih thuin a lo chhuah chhal bawk a ni. A nu tawngka chhuak chuan Simon-a thinlung chu deng na hlein tumah hmangaihtu nei ve tawh lo ang mai chuan a inngai a. Fabian-i gallery-ah chuan va kalin a ngaihdamna a va dil a. Mahse, Fabian-i chuan tunah rih chuan engmah a la ngaihtuah mumal theih loh thu a lo chhangin a lak atanga inthiar fihlim zawk mai tur hian a hrilh a. A hnathawhna leh a lemziahna hmun atanga hnawl a nih hnuah a kawppui nu chuan a hnawl zui leh zel bawk si. Simon-a chu a apartment lamah chuan kir lehin a kut chhuak ho te chu a pawt thler ta vek a. A rilru a buai luatah chuan nikhaw hre lovin a awm zui bawk. Damdawi in lamah chuan Simon-a chu lo harh chhuakin a pa chuan a lo awmpui a. Simon-a hnenah chuan an mimal nuna inchiah piah lutuk a duh ngai loh thu chu a hrilh. Simon chuan a nu nena an inkar chhiatna chhanah chuan a pa chu a mawhpuh ve bawk a. Amah ka la vang liau liau a, rilru pangai pu thei tawh lo a nih thu te a sawi lai chuan ka la lung chu a chhe hle a. A fapa hnenah chuan a nu Agnes-i pawh chu a hmangaih a, a kianga hun tam zawk pawh hman dun zel a la duh thu a hrilh a. Mahse a nu ang thovin Sonia-i kianga hun hmana awm dun a duh tho bawk si. Thla te a liam leh hnuah chuan Simon-a chuan Medical College ah chuan a inziak lut ve leh a. A pa lehkhabu an tlangzarhna hmun turah chuan lo telpui vein chulai hmunah chuan Sonia-i pawh chu a hmu tel ve bawk a. Ani chuan a pum chhungah ama fa ngei chu a pai mek bawk a ni. Chutih mek laiin a nu pawh khanin Simon-a chu rawn hmuhin a rawn bia a, a pasal laka beidawn mai chu a la tum hauh lo. Mahse Simon chuanin engvangin nge ani chu i kalsan mai loh tiin a zawt a. Agnes-i chuan tuna Sonia-i pum chhunga awm mek Simon-a fa chu enkawl a duh thu hi a hrilh. Tum khat chu Simon-a chuan party dang hmang leh turin an in pangaiah chuan a kir leh a, chulai hmunah chuan Sonia-in a thawhrah ngei mai chu a rawn pawm tir a. Naute pawi sawi lo leh a thawhrah ngei mai hmel a en vang vang hnu chuan Sonia-in a fa pai tura a lo hman rangkaina mai mai pawh chu a ngaidam thei ta a. Tichuan movie tawpna ah an chhungkua chuan thla la in ralkhat atang chuan Simon pawhin a lo thlir ve reng a, movie chu a tawp zui ta a ni. Ka video te min lo thlir sak then avangin lawmthu ka sawi a, video dang ka rawn nei leh hunah pawh min lo thlir sak chhunzawm zel turin ka sawm bawk a che u. In zavaiin ni hman nuam muttui vek ule.